Ole milongai thaturin zawain chibai karon buk le chewain lo dam that ngai ka beisaya dam thalo te kan lo omani chuan dam thavek turin du sakna karon hla le masa cheu ani story ngai thlak tur kan lo nei vele ta a kan ngai thlak zolama ngai dom kan ti zong ani le ni lo te kan lo sei le don ne o mishing tu po mai hian du thu sam kan nei china ma se tu ma he kan du thu sam ang dek diak hian kan thingna hian thil a thleng lo fo thin keni chung ko a po hian kan du thu sam lo thil thleng fo maya chu te kan du thu sam lo thleng zinga chuan kanuin kan no panlaya min boral san kha voini thleng hian hria thiam harsa kati a tuar thiam harsa kati achan chu thingtlanga kan khosa a ra thei takin kanu le kapa te ram na thokin lowa fe in khati ang khan keni u naw min en kol boka kanu naw hi pahni kan ni a kai hi u zok ni in lalruat pui kan ni a kanau hi zoram chana ani a unaw pahni chau kan ni a tiang chuan kanu le kapa te khan kapi le kapu pitar le putar kha en kola chom tel angai boxi kan din hun kha har save thin tak ani ti chuan middle school kain kan han rap chawa kapi le kapu da chuan kumsom sari chuang an ni ve ve nuwa min boral santa a ti chuan kapi le kapu te an han om lawa min han boral sana akho har thlakin an ngai om veo rolin lelama chuan chu tenga kapi le kapu te en kol le boi pui ngai an han om lo ta ka chuan kanu le kapa te po lemin an pani in an han tang dun vele thei dewa kan chung ko kan din hun po in ma ason chawin tlem chuan kan je om chho ve hret ni in kanu le kapa te po hen an hria a kapa hi chuan ipi lei pu ten ma som tam tak an kal sana ma som tam tak min ro chi a khang kha kan tel chodon ta aniang ti hian kapa po alim ve thin thu alim ve thin zia hi kamitla hian ala cham reng thin biloi bai mai an bai an tam tlak ti vel haringa chom seilen kan ni a pathian zara bu ero chu kanu le kapa te thorim na le an taimak na wang liawin mezo bu tharlam tak kan ei ve thina ma se chomela ma ero hi chuan sa te hi kan me kha thin khop mai zo ar kha kan vol thina ka tiang ar kan volte kan tal zo ti mai lo kha chu sa me hi awang thei akha thei em maya khang kan no pande hun lai kha chon voksa e te ka van chak ve thin tak em ma se voksa le na kha kan nei ngai si lo tiang chon kanu le ka pa te an han tang du na kapi le kapu te dam lo en kol an lo ngai chho boxi nen khati hun lai an mani en kol angai hun lai khan mani en kol na tur sum le pai te kanu le ka pa te khan ba ten lo nei ve nual boxin en chung te rolin thei tok chen han tang chawa ti chuan atopa chuan kapi le kapu te en kol na sum le pai poisa bat te po chu eng tin moni kanu le kapa te chuan ke ni u naw zerna sikul sen so te le kan ela in kan mo zong te boi pui vek chung chuan an rul zo thei ve ta a kapi le kapu te en kol na sum ba te kanu le kapa ten an rul zo a an hlim zia te kha o ka ngai tu na mitla hian a cham reng thin chu tiang chon hring nun tlem chon kan je om chho ve hreta kanu le kapa te ru ha dam taka ru thoving taka an om mel te ka mu nuam hi ka te thina la puitling tak lo ma ila engkim kha u zok na chon ka hretiam ve ka kanaw ro chon kha hun lai te ka chu tiang en chiang takin a she ve kher lawang le ti chuan kanu le kapa ten hring nun kong tlema zia om zo ka zo toran in bua chho mek lai chuan kanu hrisel lo nei tlak buak chho vele in kein high school ka kal chho an tran tia chuan kanu in van doi thlak takin min boral san le ta hlap maya kapa po in atuar em a keni unaw pon kan tuar em a ma se kapa po tuar veo ma se na tho te ma a chun zum lo thei an si lawa kan lo nei te kanu tel lawa kapa in en kol zui tur te kha achang chuan ka khonga in kalai na thei thin khop mai ti chuan ke ni unaw ro chu sikul kan kal chho zela chungla ya chuan ni thingtlang kan then om khoveng le kan chung khat lai na te po ni khang hun lai khan kapa an mangai wang ten khongai wang te po ani a kadem ho lo mai ma se ka ngai to ta mai chu kapa khan ke ni una kha chu le kha zir chun zom zel tur kha min du awangin rim taka thopo kha poi atilawa a thok reng boka ti khan kan zir na chun zomin lekha min zir chun zom tir zela ma se kan then om khoveng te le chung khat lai na then khat te chon amni unaw hi chukul kaltir to lo mai ro na tho tir vela
ti chuan hna an thawh pui chengai tan pawh nuam zawk ang a ha dam thlak zawk ang tekha an ti fo thina mase ka pa ero chuan ka fa te chu an pei chen an mani an pei to lo to pani lo chuan lekha ka zir tir ngar don o ka pa kha awa han lo thokrim thin tak tu hnu ka ngai to hian ka ngai vong thina mase suang to na mitthla mai a lo chuan ka pa kha alo lang thei to si lo sikul chol in rin nia kha chuan kan unau khan kan fe pui ve thina rin ni lawa chuan kan fe pui thei bok si lo sikul chol hun te thleng thuai se hi ka ti thina a chan chu ka pa ama chawa fe thin kha ka khongai thin ani lo ani lo chuan a fe lo chuan tingai na om bok si lo anu dewa phe chuan keima bula thleng khan kan then ong khoveng te le kan chung khat laina te khan in unau hian lekha zir to lo mai ula ipa hi na tho pui ve to mi ro u ipa hi khongai thla inu om to box si lawa he ti ringot mai te chon ipa hi akul so don nangni unau la lekha ringot mai in ti a ipa hi na tho pui ro u ti te khan mai chana po anu dewa phe ka chon kai po min ti bong tu te po ka tong thin ma se ka pa in lekha zir tura min du chung chuan ka zir do ti kha kai po in ka tum dan ani ve tlata ka pa chu ka khongai lo ani mi lo ka khongai lu tuk ma se lekha kan zir tang khan nakina kan malam hna ta na thadona karin tlat wang le be se na ka nei tlat wang ani achan chu kanu le ka pa ten ram na thokin ni tin an fe thina ho sakna lawa an ha bok si a she om zia te engkim ka she ve ka ram na thoka e zong ve tur kha chuan keima le kanau po kha ka du lawa ka phal lawa engpo ni se the top kan chu anga pathian zara aram na thoka e zong lo tur ang zong hian kan in herem ve theima yang ti kha karin tlat awang khan lekha zir kha ka thlang tanga kapa bula po khan achang chuan pa lekhai ka zir to lo mai don mi sikul ka kal to lo ka cholanga na ka thopui mai don che mi boya hian zir sela zir chhun zom sela ti de khan ka soi thina ma se ka pa ero chuan sikul ka chol kha kai po a phal lo tiang chuan re thei takin rol ot rengin rual elve boxi rual ban phalei thei si lowin ka pa ho chuan kan khosa chhove noka te chuan high school te po chu eng tin mane chuan kai po chuan ka zo chhove tamaya halom vio rualin high school han so ta ka chuan po som pakhale po som pani te kan khuwa zirna si lawa mundanga nge angai don boxi nen ka hupur ang reng khop maya ma se doctor ni thei sam kha ka du ve awangin science lak te ka du ve a pa bula engkim ka soipui ka pa chuan khai izir zelang min ti a ma se ka parin chan le ka pa di ha zonga om to lo dan kha kai point kan zong ve a ti chuan ai zo lama mi ina omna tur kan zonga atopa to pa chuan omna tur ka muta hlo mai ti chuan an nen ka zirna zong sen sote min tum sak dona ti chuan pol som pakhale pol som pani chu ai zo lama mi ina om chungin zir turin ka in bo sai chhota ti chuan hre tak chungin ka pa le ka nau te chu ai zo lama tur chuan kai po chuan ka kalsan ta a adik tak chuan khatianga ai zola ka pa le ka nau ka kalsan tur te kha kan chung te then khat chuan min dem em a tiang pa le ma ni pa te nau te nen ringo ta han kalsan an pa fa ringo ta kalsan te chu angam poi ngam zo ka a angai poi ngai to lewa ti te khan then khat chuan min trong khum bora tu nur se la ka ngai to tak mai chu mi then khathe chuan kan tang mangai ni om tak te hian min trong khuma engama hi kan chung kwaro rel na hian telve tumin fingle rel thiam ber rel fil thei ber tur anga zia zang hian ro min rel pui te hian tum thina ma se khang mi te thu soi te khang mi te na min trong khum te ka lo ngai poi mo ila ka zirna kha lo ti top ta ela ka tun din huna hian ka ding thei don der silo lelama chun ka pa kha achil ema tin kan unaw tan han ka pa kha atum ru a in unaw le khan zir theina ani phot chuan chhun jan jom po in na ka thok ngat mayang ati a khati ang pa kha mi tam tak melami te pon nu le pa te an ferin an fa te chunu le pa chuan en kolvek tho na in ka pa anga fa te ta na tum ru pui tu nu le pa ang kha amidang te po hian nei ve se ti hian ka du sak thin khop mai ka pa kha chuan kan unaw kan hlawhtlin na kan engani malam hun min ngai to puina wang khan re thei le she om kha a huam tak zeta kan tan hian pa ni hi awan tling chiang tak em khang tiang hun lai khan ka pa khan thom no in thlak na
thamu mal po hi nei lawa thomno te hi chete te hi khai mai maya alung oi em thin cholni in khom tur thomno te ka kamis pahni le ke kor phei chu pakhat chau kha ne ya khatiang te khala lung oi ema ma se tu nu du ang tok le sak the din muna kan han din ve tak nu ka pa ro chu om to si lo kanu po om to bok si lo a chang chun ka ngai to chang hian pathian te po hi ka dem lek thina enga tenge kanu le ka pa te kha heti ang kan puitlin tak tak ma a min lak sak te hian ka ngai to fo thin ma se kanu le ka pa te kha ke ni ai kan mangai na le kan en kol na aya mangai na sa jok le en kol na nuam sa jok dong turin pathian in ala te hi in nem nan ka mang thina ti chuan kanau po high school teron kal chove in ron tlangwal chove deuh ta boka keiro chu le chuan mi hne na aizola chuan pol som pakhat le pol som pani zir chun zom tur chuan kom ve ta a ka om na tela kha an fel veu thona in min mamo pakhata ke point ka mamo ve thowa kain mamo ton ani tikhan an hne na le khazira kan om ta kha chuan ompui an nei thin te an ti topa chote rual chuan ka chung te kha ka tan an hlut veu rual hian achang kha chuan ru khan che om ka van ti thei tak em fa pathum an neya an fa te la kha an sual thiam ro pui mai boxi a an fa uber me chia kha kan in ruala ti chuan naw te mi pa pani an ni a naw te pani pe chu an har si a tin an fa uber me chia karwal puinu la kha a in tilal thiam ema unaw anga min en chu khoilama hin ringot mai chialo ang che min ena an thingpui in na no tak ngel po an seng pe lawa mut tho ani se an khum an siam pe ngai lo khang an khum zong te kha keiman ka siam fel sak veka me che nu an fa uber rin lu I phei kha chu o tu nu ka ngai to te hian a om dan kha makhi ka ti thin zana mu dona te khan ruat pui ka mu na min lo siam sak te ti kher zela a ong pha te a rizai siam that sak te khang zong kha min ti tir kher zel kala ka hanin ti lalvel le engani han in lak boss vel kha nuam hi thei ema in suk po in abrate ke korte thlengin min suk tel tir vek zela achang chuan ka hun ton le ka din mun she om ka ti lot tu ka wang khan ka pa te nen lama kier dai mai kha ka chak rum thin chuta ka pi le ka pu te ber la kha an sual thiam ka ti don nge ni mi Hmuhsit angareng taka mi tong khum lek ti dekha ka pi phei kha chon aching ema thil han ti fel lo deuh te han thrial lo deuh te anga hian nuida siam nan kha min manga an fa no upa ber rin loi phei kha chuan a thian te hriata te hian fiam chu thonan te hian min mang thina kan ompui nu ti te hian min kau kher thin anaute mi pa pahnih po chu tiang bokin an moza tak ngial pon su pe lawa an ke korte nen an moza zong nen khan suk sak vek an ngai zela chome siam la ni se an phun cher thei si achang chu le khazir na hun nei mu mal lo te khan ti tor hi an soi thina chhun lama class ka ngai kal angai box ya wangin ti tur te kha zan lama then khat chu ti nge angai chang te a om thin box ya khatiang huna te khan shom ka van ti ve thei thin tak em ti tur ka ti zo vek no chung te an mu tere vek to no hian lekha te ka zir thei chau thina achang chon mu ma lo ten lekha te ka zir thin chu tiang chon chawen ha viau thin ma ila zinga thotlai thei ani lawa ti chon school kaldona an fa te kha an tiffin siam sak vek buai pui vek an ngai zela an nu le paten hostela om tura an ti la in an du box selo an ne na ka om chuna na kha chon biagina te sunday ya te in khom ve lo the ani lawa khang ti anga te khan an fanu rin lui I khan min kal rol pui du ngai lawa zakle ril ro na ngoi ya ka om chang kha awan tam thin tak em thian ka kom ngai lawa in chunga khan ti tur atam thin boxi a ti tur ka ti zo ve ka le kha ka zira tiang chon zinga an tho ma in le kha zir turin ma taka ka thole a khang tiang hun lai khan mu thun ha ka wa han nei tlem thin tak em ma se ka pa le ka naw te ka reng thina thei to pa ka zir chu awat angai ni ti khan ka in foi thin mi then khatan hi chon hring nun hi pal a ol sam ema ma se mi then khatan ve thung ro hi chon hring nun hi awa han ol sam lo thin tak em ni khatiang khan posom pakhat kan zira an fanu rin loi po khan posom pakhat azir ve thawa ma se school thumona kan kal lo thung pathian zara thei top cho in lekha ka zira ma se result thata kha chu ka nei ngai lawa result kha chuan
rin hlui kha chu ka tluk ngai lo an ni chu school tha no pante ta tanga kala English medium a kalte an lo ni boka ka tluk lo thina ka tluk lo poka poipo ka ti chong lo wa min tluk lo phei seng chon amarin hlui kha ka chunga khan sual zual phanan te po amang hial thinin ka ring chu tiang khopari ro thalo pu chu ani a tiang chon pol som pakhat luang takin kan han kal chawa ke po thatakin ka pass ve a second division a ka pass sa ti chon pol som pani kan han kal chhaule a anne na zel chon ke lakala om ve zela ka pa te nen lama tangin sumle pae mo a han in tran pui theina engma a om box si lawa achang chuan aizola om hi aizola om kha hre om te po ka ti ve rum thina mi an changkang si a in khomna phei chuan mi anal theiro pui si a ma se ka thomno nei ang te in bel khan in khomero chu hun ka nei chuan ka ngai poimo thi te chuan pol som pani kan hanzir chawa tumlo le be se lo da win ngai zong ka nei ve hlo maya kan khu a om thin te kan khu ami ten ema se aizolan pem to a ti chuan kan han in kop chho kan han in ngai zong chho ve a atira chuan ka du lawa ngai zong nei he ka du lawa ma se ama khan min ngai zona sa do to ko wang kha to pa kha chuan ke po khan ka chang let ve ta to pa tum kha chu kan ina ron len min dela ma se karem tilo ma se min dil ngun ema wang chun nuwa chuan in rinia lo leng turin e ka ti a ta chun ka pi le ka pu te an leng chuak an kal chuaka kapu hi sarkar department pakhata officer ani a kapi po na ani ve thawa ma se ni ero chu officer ani lem lo tlema staff satlep ve deuh ani a an hausa in an nei nung khop mai ma se tu teng se chon an ui kom ka ti don nge ni ke abik takin ke malaka phe kha chon an in renin an ui kom thiam em maya ma se ka zirna min tum sakba ka khan thil dang kha chu engma ke pon va be se na em ka nei chuang lo ele in tui nai tha tak kan eya mutna room khum nuam tak kan eya khanga khan ke chu kalung oi em mai ma se kan thian nu pakhat ve tung ro chu kan khu ami ne lo khodang ami thingtlang ami ve tho keim ang dewa chung ko harsa khatianga mi hausa te bela om kha om ve thawa ma se ani kha chu a chan chin min thil hian a om na kha num mel he ka ti thei em mai a om na te hne na khan an nau te an fa te lekha azir tira chu bak lo chu in chung che lekha tiang vel kha pen hlai kha engma ani chu an ti tir lo ve thunga baka pocket money hi poisa hi ani chu kha tokin an pai renga poisa po anei thei country na te hian min trade fo mai kha ka thian nu kha afhan fel tak em kan in char fu box si tina kha tokin ani kha chu thomno te po an lei fowa thomno le te po kai chu min lei ve ngai lem lowa pol som pakhat kum to pa khan Christmas dona khan kapi na korhak hlui le apuan sin hlui kor pani le puan pani kha min pe a chu po ata hlui ve ni a bak lo chu tiangin thomno phei chu second hand pani thum vel chu min thin sak ve mai thei chu ti ang vel chau chu kum tluana ka om chung khan min ti sak ani a te chon pol som pani a chuan kan khu a om to aizola pem to anthony nen chuan tiang chuan kan han in ngai zong chho ve chu kan in ani kha chu ron leng ve in chumi aron len ni chuan rin hlui a oma aron len ni tlaya chuan rin hlui chuan kapi le kapu te lo hona kan anu le pa te bula chuan rot pui ngai zong ne ya bial paron leng ani a o ti in anu le pa te bula chuan mi lo hek ngal zuapa ti chuan kapi le kapu da chuan min do pa an bula po chuan ka bial pa ka ngai zong ani thu chu kai pon ka je boi pe lo a chan chu do soi hi ka du lawa kanu le ka pa te khan do soi hian phal lo ema do soi ai chon manin tor angai point tor mai tur ti khopa kanu phe chon min zir tir thin ani a te chon kapi le kapu da chuan ngai zong nei chi poi la nei lem la ni le ne mole tu nei la no pang si a ba ka izir na te na tuarange izir na ina tor pha a ipa kan laka kan chunga te lung oi lo ani vai chuan amo kan phur don mi lo ne o anti a kapi le kapu te bula chuan ka zir na chun a tor pha lawang tengi kan in kom na salu tuk chuang hlei nem tun po ron len min dir na salu tuka ron leng turin ka ti ve mai mai ani kha ani danga page na ron leng vak to lawang ke po chuan in thlung tak chung chuan kan ti a anthony a hi mela chelem lawa ti chuan zan khat chu rin hlui chu karuma ron lo tin rin hlui chuan ibel pa kha mel thai ron ti a athala ke neyem kalo en chin ke po chuan thatakin athala phone a ka nei chu kalo en tir ve maya rin hlui chu ru koi soi point ru sia ka chunga chuan po in kabial pa anthony a chu engani ka laka tangin min chu sak lampang
tumang asu ti ngai to na ne yang ti reng chu chu ti hun lai chuan karing phak lo in be thina mi ati a be ve zo zo ve ma se lekha ka zira wa hian min ti boi lo turin ka ti thina te chuna chanchin te anua chuan engtin te non min zot ta in chung anu le pa te bula chuan no pangchia oma omin in la ino sen theiro puisi a chu tiang in ngai zong lampang turin lo tri tang enga ni kha tiang zong khan ril ro lo peng ti reng karin lo karin rin lu e chuan Anthony number chu arukin ka phone atangin lo la reng mai te chuna lo beru thina te chuan ni kha chu Anthony aron leng le a Anthony aron len ni tak chuan rin lu e chuan ti tura soi zata in leng kom reng man poi ni lo kha a shima ompui angani a in suk tura tam box si chuan no ngai box si in leng komin hun khoral mai su tin Anthony omlai chuan min tong khum shepa chotang chuan Anthony chuan a boi thla e mai I chung te pa ngai hne na I oma moka tia ma se me sang inai oma ompui ang chau ni ombok si a katan po nuam lo a za thlak ron len fo po ti zong in Anthony chuan a tang ta a ma se ke po chuan ka dem chuang lo ke po chuan thatak in ka sei ve maya ni e kan chung te pa ngai an ni lawa a chang he chuan a angai om tak taka kala ka hian ka chunga hian che chang ten nei thina ti te po chu Anthony bula po chuan ka sei ve vek thawa kalau ngai dan mai chuan Anthony chuan min khonga in kalama atang zo kanga athiam ang the ang in min hne manga in ti pachang tur ten tiang kha min fui ve tura ka ngai lain te chuan hun le ni ten her liam zela Anthony chuan min betlem tela atopa chuan Anthony chuan in then mayang ati taringot maya mase kum top exam te lo nai chho awangin ke po chuan apoi ka ti big chuang lawa chu tianga in then te do ni chuan nang ma thu ni ro se bultan tu po nang mai ni a atop na siam le tu po nang mai lo ni point apoi hle nem ke po chuan ka ti ve maya mase rin luin en chuan an lo in beru reng ti reng chu tiang hulai chuan ka hrelo te chuan lo in beru chho charin ni kha chu bazara kapiten chu me le turin mintira rin lui te thian ho hi zinga ba taka thonan uak thina chumi tuk chu in rin nen hi a chumi tuk po chuan uak turan thian ho chuan an chuak le ni tura ke chuan ka ngai maya chutia bazara kapiten chu me le tura ma taka mintir chuak chu rin lu ile Anthony chu bazar bula restaurant pakhata chuan ka muhlo ka mupal hlo mai makati khop mai tatang chuan thil omdan chu katin zon thiam ta a ti chuan ke ro chuan ka hrelo deur anin ngai zong lo ti vel chu ngai to lo sham ka tuma ma se rin hlu I kalaka omdan vel ngai omlu tuk awang chuan atopa chuan ke po chuan ka dop ta nge rin hlu I chuan I belpa Anthony hi faron kal ngai to lo ve tun lai chu ngai zong dang ane ni lo mo nang aya tha a mo ni lo mo in la in bengai em alaron bengai che em ti vel min zot tamaya om zia chun amanen ani ngai zon na chu keima chuan hre ela min ti ani karing chhauta ti chuan topa chuan rin hlui bula chuan rin hlu ka hrialom Anthony nen hian in be thin ti chu in lo in be ani po in apoina reng om lo ti khan in be mai ro u ka thik reng lo cheu rin hlui chuan ka thik lo cheu a min thik do chu niang a thik turin min du ka hrialo ma se ka thik lo cheu ti khan thatak khan in ngai zo ro u ni Anthony po mi fel takania nang po mi fel takinia ba ka nanga din mun le kai din mun ta chu a in thlau ema atan chuan I thlan om dei zo kang chu rin hlui chuan thlan om zok fe ang ni e isoi dik chi I din mun le ka din mun te chu a in thlau e mani nang kan hena le khazira ron om satli mai le kai mi ho safanu nang ma ron om na du a ka tir koi thei nu ngai zon ai chuan tir kwal thei tu nu ngai zon kha chu atan chuan a thlan om dei zok don reng ani ti kwal vela adik tak chuan ni e ka chungril chu ana ve tho mai rin hlui kher chungai zong lo se mi dangai zong seng chuan kalar hethiam Anthony la chuan rin hlui ngai zong zui kher boxi ne ma se ka ngai zon lai tang to khan ni e an lo in beru char to ti engkim kha ka hethiam vek to zan kha churin hlui chu karumaron kalin ti turaron soile zat dona mo ka ti lain rin hlui chuan rot pui Anthony lo le na du si a cái nắng mà vàng to lami cái mà vàng là lâu leng do na mà se tiếng nghe cái nô lệ cái pa te bula hian thup ka du sia nắng mà vàng rồi leng angin lem I lâu chamin lâu chan sak theyang em makati khop mai rin hloi bula chuan o inu le pa te om lawa ron len tir la ni me lom cái nô lệ cái pa te hian om lo lai ton lai chu an nei vak lo hi ba ka exam te nai chho sia mi hian vil pe ro pui bok sia cho wangin lem min lâu chan sak ram te chuan nang ma na kan in kar po
a tha sot to ang chuan poisa ka peng che pocket money tur I hlo ka peng che I bial pa lani reng angin Anthony hi lo milo don son sakla chuan poisa ka peng che atia poisa pek kher ngai lo chu tiang ta ka lo don son sak tur che min du ni chuan ka lo don son sakang chenga ni mai lom ke po chuan ka ti ve maya ti chuan rin lu in min ngen na ang chuan Anthony chu ka bial pa lani reng ang chuan kan lo don son saka ti chuan Anthony ron len nu loka chuan anu le pa te po chu thil ti tur poi mo nei wangin chu mi zan chuan leng chuak ta ti chuan karum lama chuan Anthony le rin lui te chu chance an nei dun ta a ti chuan nakin anu dewa chuan kapile kapu te lo ho thom ni om tak ka hriata wangin man mo de win karum lama chuan tlan phein rin lui te chu lo chuak tura wa kau katuma karuma kawalu chu lalpa le karum kong khar chu chung laman lo kal si lo kawa hong thut mai chu rin lui le Anthony te chuan section lo mang zuk nia mo le makawan te tak em ka zak boxi ka phuna sa boxi ti chuan pona ka chole ngala kong khar ka khara pon lama tang chuan rin lu kapile kapuya thom ni om tak ka hriania ti chuan in chung lama tang chuan rin lui chuan va en cheng te wa ka wa bel cheng te ne tak tak nge tak tak lo ati a ti chuan ka wa chuaka ma se kapile kapute an lo ni lawa ti chuan rin lui te bula chuan ani lo thu chu ka thadeu chuan ka sei vele ta maya ma se anti tur ang anti zo to nuwa an ron chuak chu rin lui chu aron thin rim kher mai kalama chon rin lui chu ron kalin engwai nge to ti ron se khatenga mi ron ti thai ituma baka irum chunga kan oma khatiang khan thil engamo kan ti khamin ring hlel sa hrim hrim tiro chu wanga ron lut khai ni tiro zak thelo nu khatianga mi ron phok vel kha ichak le itum wang hrim hrim ani kha I Hrehawm mel or nu ti in rin lui chuan kamaya chuan min ben sak ta pop mai chuta Anthony chu kabula chon ron kal nai vein Anthony chuan ente rot pui ril ro in min lo thik ilo thik view poni mai theya I bosi ma se mo thik eng ang mala om je om to don chuang lo achan chu ka thin lung zong hi ani hian achang vek to amo chu wang chun lo thikin ka tiang khan lem lo changin thlapara min siam kha ilo tum vel kha I ti fu lo topani kan ti tur ang zong ro chu kan ti zo vek to thowa Anthony po chuan ati a rin lui chuan zak theilo lutuk lo horo se kanu le kapa te allo man chu kan don tir le ange chuan rin lui chuan kan mun so irum I khum so vati fel ro hin rim tun boxi ma se ti ngai om chuang si lo chuan karum lama chuan kaluta ril ro van na du tak em du taka kalo pom ve ka bial pa min du ve em tu ni a kalo hriat Anthony ma se ka omna te fanulaka min her koi sana kwal koi sana ti chuan karuma ange an pani in sex an mang duna an sex mang dun lai nge la chu kala phok zui karuma kawalu chu an rim mun chu nam rum maya ka thidarim boxi a ka ten boxi ma se ti ngai na om si lo ti chuan ka bed sit vel chu kan chek chianga lalpa le ka wa han ten mai tak ti chuan rang takin ka bed sit chu ka hlipa bed sit pakhat chau ka nei boxi rin hloi bula chuan ka bed sit an table lo awanga ka pho thu le bed sit dang pha tur min pe tur chuan kan dela rin hloi chuan bed sit dang pha ngai lo kha sula zaina phola tu ka ro huna I phalenga ni mai zain chu bed sit lo khan bula ni mai kha tiang khai phu tok chia lo ti loka Anthony po chuan min el sent hriat taka min lo melin alo nui vel bok ti chuan akena chuan nu le pa te ron ho mai Anthony chu hota a Anthony hota nu chuan karum lama kaluta le khazir tuma ka in bo sai mek lai chuan rin loi karuma chuan ron lo tin rin loi chuan tuna chuan imitla hildang reng a cham the to don lo I ti lo tur top iron ti wangin imitla I bial palui ne na kan om dan ringot mai kha cham to don sia I chak ve om ka khongai ngot mai che ma se tuna chuan an thin ni la hian ke himin du to ro pui sia tikha chuan ka ta ka siam mak to boxi a eng ti kong ma hian ilama he chuan lo kir to don si lo local te lo chuak te le khaje te ka tum voi vel te su ke pon ka zirbik lo hi ka ngong ka dar vel hi kham lu tuk bial pala apalian teng tung ro pui sia miron mette miron malis te atia te chuan ke po chuan ka zui chuak vele tamaya te chuan akina chuan nu le pa ten lo honga rin hloi chuan ui nu kan chol deuh che le kha kan zir chara ka le khaje na lama ka ngong ka stress deuh tension deuh ni heng velai bor vel hi kham lu tuka khongai takin min lo me sakte ka tia hei rot pui po a le khazir lo chol do ve tho boxin an ka in me tirani heti in rin hlui chuan dot anu le pa bula chuan lo soi zata kanu ya za boxi ka thinarim boxi kutlian tak mai chak tak mai chu thok le khata han nei thuta khing khang ru zong chu han me klia sak rop mai te po chu
ka chak khop mai ti chuan a kina chuan a ngong vel ka me chu tok to eti a chuan ka room lama kal chu min ron zui lut le in thil thleng vel chung cha kanu le ka pa te hriat thei turin hriat thiam thei turin emo a soin isoyani vai chuan i hmui kha ka thui sakang che i hriam soi reng song che min rin hel the tur poni om tur ani lo i bial pala ni reng angin nang chuan lemi chang char tur ani ati a ole kai po chuan ka lo ti maya te chuan hun te her liam zela exam nei chho tak taka phe chuan zing uak chuan le pa chuan phal sak talawa ma serin lu i chuan Anthony ne na anin mu theina chance ani awangin uak chu du zel mai box si te chuan nu le pa te bula chuan ka uak lo chuan ka taksa na theilu tuka te in chuan lam asiama ma se Anthony nen anin mu pa in mu theina turata na chance an la ani ti chu ke ro chuan ka thiam vekto te chuan ke ro chuan the top chu in lekha ka zir tanga te chuan pol som pani chu pathian zara first division na ka pasa rin hlu ero chuan pol som pani chu second division na chau mai a pass tung anu le paten doctor ni tir an tum ter heng ne ani theidon talo ani mel a result a chebok si a te chuan nu le pa te chuan rin hlu I chu Beidawn na pol som pani chu kal zir non le tur chuan han tin na a ma se nei la a tang deuh tlat bok si a ti chuan arts lama in Latin college zom turin thutluk na an siam chhota a te chuan ke ro chu doctor zir tura entrance pe turin ka in bo saya an ne na chuan kala om zel thawa ma se entrance kan pek don chho lai bor vel taka chuan dam lo na imin tlak buaka an ne na kum ni tal tap ko oma ka harim tong ve mani lekha zir ngai box si nen in chung chet ngai box si nen ril ru ngai to na tension stress neu lo om ve box si nen ka pa te ka naw te ka ngai to ve thin bok nen khang vel kha to pa chuan ka taksa hresel na lo lang chuakin ka tuar ta ani ange ti chuan dam lo na in khosik ten min han tlak buak ve a ti chuan MBBS entrance chu pe theilovin ka om pha ta a apoi ka ti khop maya ma se entrance a te lo pe ila lo tling ta po ni le sai sum le pai kan nei a har sa si ti chuan ka pa ten kan han rel ho ma se ka pa chuan alo bera nar stal nei la ka du emai medical line la pang hian kal thei ram chun kha kan chung ko tan po thadona ti ram te khai ati a ti chuan nurse lampang chu ti turin kan in bo se le ma se kan sum le pai nei in atlin box se lo ka pi le ka pu te ne na om zui reng chung chuan arem chang chia to box se lo ba ka kai ma chuan ka pe vak to lo shim shima ka pa chun eng po ni se kan huan kan in mun kan in sir lampang hi a phelila lampang hi zori la thaila ni mai i zir nai chun zom theya turani pot chuan ati a de chuan kan huan chu kan shal ta a chuan nurse chu hostel a omin kan zirta a ma se sum le pai a zirna man te engkim mai lo hau tak box si a thingtlanga in mun man chu ai zo lam in mun te na lo in thlau box si chu tianga tawlu to kina shal thei box si lo nen ma se pol som pani ayar ka kallaya kan zirtir tu nu kan madam ne na chuan min tran pui thedan kongte a omlo mo ti in ama chu kan be pop taroya chuan ni chuan poisa sum le pai kalo man ti rang che na kan ai zir chu huna a thei angin min rul don ne ati a ti chuan kan zir ti tu no paisa chu kai po chu ka man sak pok sakta a ti chuan ka zirna nurse zirna chu chun zom chho zelin pathian zara tlung takin nurse chu ka zir chho ve zela ti chuan rin hlu I te chanchin po chu eng tin tim ne chuan ka hre chho ve le ta zela rin hlu ero chu college sakal chawa second semester a thleng chhote a chuan Antonia fa chu apaya arai tangenge ma se Antonia la chu tianga rin hlu in afa apai ti a hriat ve le a chuan ngai zong thun zom du tolovin ka fa apai si a ka nei nge ngai ti lampang chu khoi lama ne rengot mai ani po chuan a then zui ve le tamak mai chuti Anthonian an then le ta ka chuan rin hlu I chu kalama chuan ron tuanin an chanchin vel chu mi hril taka chuan ron neya ke po chuan thatak tak chuan kalo be ve thawa ma se ka soi pui phur chiam lo khop mai chuti lai kara Antonia po keimalama chuan ron in her kwal le atuma miron be chhole tana ma se Antonia ro chu ke chuan be thadu lovin kalo blok mak ta zoka rin hlu ero chu arul tok te hian ka be ve thina achan chu lelama chuan ka chunga sualin ngai om thin viau ma se katanan hlu ve tho box si kan pathian thu chuan sualin thungrul sula hauna in thungrul heksu mal som hlo zo kang che ati a kha kanu le ka pa te pon min zir tir dan ani a chowai khatenga kanu inamin han boral san tang nuwa po
tle min kan sa omna te kan han hlo chawa fasha din mun kan han ni ta ka khan ni thingtla lama kan omlai etianga aizola ko ma po khan enga model han tong khum Hmuhsit na ang chi te po kha han ton chang te po ka nei thina pathian thu kan ule ka pa te min lo zir tir thin te Sunday school a pathian thu kan zir thin te khang khan min ne min karil ruwa khang ka lo von rek na khan so ti ang she omna tam tak te po chu engmo cha chon don sundan paldan min thiam tir ve khop mai pathian thui chu alo lu anung ti hi keima hian achiang ka ti thin khop mai ti chon kapile kapu te po chu ka tlo ngai talawa ti chon rin hlui po chon ason pai chu nurse kan zir nai lama chon akeuta ashingta ti te kan ria fanu aneya mase Anthony ero chon ngai sak zui mi lo ani mel lelam zong tak chun khongai thla ka ti angreng khop maya mase nun dan zir lo anun dan dik lo ra lo lang chuak ati lo the box se lo kapile kapu te tak khan engtin tak dong song ang mo ti chu ka ngai to mase kan zirna lama ka boy ve box se nen kan chon chang chun khulama te ka hodu box se nen kapile kapu te po ka tlo ngai to lawa tlo chak nem em ka lo nei lo box se nen adik tak chon ne na kom chung khan che lo din mun tak me wa khan min din tira an fa pa te pani la an sual thiam thei box si arin hlui takla sual thei box si nen khan kal nun le chak na hi ka nei lo ani ni kha chu ka pe in minon phone ka pe chon ruat pui til khaldan hi amak khop maya kha Anthony nen kha nang ma mo in kop kan ti lai cheu khan rin hlui nen boina nan lo in kop reng mai se heng zong zong hi rom man nei lo siam pui ta hi ani lek lo mo nang ma khan ibel pang khan nang ma khan lo dong song je mai box si aron ti ngoi te ka pi kha ti lam pang kha chu ek ma ka soi pe to lo ni atir lam kha chun ka bel pa chu ni nge ye ma se nu lam kha chu nei to lo wa chu zong chu ni abak chu ek ma ka soi thei lo soi pho ka du lo kha tiang hun liam to nu thil ka to nu ba ka hei kan zir la ya kan boil to ka kha tiang lam pang ngai to soi man po ka ni lo ka lo te ve ta maka anu le pa ka pi le ka pu te po chun eng tin tin man chuna bik takin ka pi chuan rin hlu is sual na hur her na ra awang chuan keima chu min ron mo pu zui tum na ril ru te po ala nei te po ani mela ka thin te po rim ang reng zo khop maya ma se thin riman ma ni chung sang chu tiang vel ka ngai tu awak wak chuan keima in ka tor pha mai Beidawn ka zirna tin a tor pha don ti ka hria da wang chuan ngai tu lo sham ka tuma ti chuan pathian hen a tong trai chung zeli ka zirna ka chun zom chho zela ka naw po in high school te zo ve to ama se ani ro chu ka pa ompui angai awangin pol som pakhale pol som pani chu ka zir to lo mayang ati tatlat maya ma se ka pa in ngai ngam lovin adik tak chon ke po in zirna chu tianga han top san ringot mai chu fail po ni mang si lo tha ka tilawa ti chuan ani po chu aizol lama chun zom tur chuan kan ti ma se tianga midang han bel mai tur hrial ve box si lo wang chun ka pa nen chuan om thlak dan ngai to mai ro ka ti ti chuan topa chuan ka pa chuan kan in le lo zong chu atiral ve le taringot mai ti chuan aizol lama ka pa le kanaw te pon om ve ta mi in lua in ti chuan kai po chol chang chuan thingtla lama hongai to lovin aizol lama in kan lo nei ve ta mi in kan lu ma ni se tiang chuan eng tin ni ka pa chu city bus checker atang chhota ka pa po wa nei ka ti khop maya tunma in thingtlanga na tokin ha the khulin thok thina kumphu lawin ka pa po hi atar pha te hen ka the thina ka khongai thina chu wangin zir chu awat wat te hi ka chak thin chu te aizola an ron om ve ta town bus city bus checker na an mu hlau mai chu kalom pui khop maya ti chuan ke po nurse zir zo final year kan lo ni chhove ta reng mai tluang te in ka zirna kal chhove zela poisa tam tak kan ba zir chu wat wat na tho wat wat chu kan poisa ba te in ru thol wat wat te po chu ka chakin ka ngak hlel to khop maya chon kanaw po le khalo zir chhove zelin ani po pathian zara zirna lamaron ti thei ve phiana ma se ani ve thungro chu ach lampanga kala ti chuan pathian kai hruana in tluang takin nurse chu kai po chuan ka zir zo ve ta chuan kanaw po pol som pahnih tluang takin lo zo ve in tia kanaw in pol som pahnih zo bok ke nurse ka zir zo bok ka pa ahlim kai po ka hlim kan pa fa ho ahlim taka kan hring nun ma hun kal kong te eng chho ve to done te in beiseina tharnen hring nun kong thar ol samzo kong tluang zok zo tura buat sai kanin buat sai chawa kan phur em lai chuan
van du thak tak main city bus pakhat che sualin kapa city bus che kara duty na munchu asuta shep maya te chuan kei point na kala zon mu mal ma ka zir zo to chol ka man lai mek le kana point pol som pani azir zawa chol man lai mek hun eng thol tak ril ro eng thol tak kan man mek lai chuan van du thala tukin kapa chuan min boral santa hlo mai tor thiam harin riat thiam van har satak em kathil zir ka zir chuak fel zo chia na te kan zonga ka mu anga hlo te ka nei ve to anga ti in kapa po tianga na te ka tho a hlo te ka nei huna chuan engma I thongai to lawang pa inai om mai mai anga idu leileng mai anga ringnun ha dam deuh ni mang to don nia ti in ke point ka thei angin ka tong thlamuan ve thina ma se chung kan be se na le du thu sam zong ka chu tham ral le ta te chuan ka pa kan vui liama kanau nen kan in lo kan han om chhota chu a khu har thlakin a lunglen thlak du khop maya te chuan ke point na te kan zonga te chuan private hospital a thona tur ka mu fu ta hlo mai te chuan rang thei ang berin ka na chu ke po chuan ka join ta nga la te chuan poisa leiba te tam tak kan nei si a khang rul tur khan kan in bua sei chawa te chuan kana po college ka zom tira ani po college lama kal chawin thei top chua lekha zera in bua sei sau turin kana po ka thei angin ka fuya kanu le ka pa te ka ngai tu misualan nilawa tin an thei ang tokin pathian an thria sa khona lampo an ngai poi mo ve ema ma se chu tiang lai kara bible mishing dam hun chung kum som sari ati po dam thleng lawa kanu le ka pa ten mol min hal liam san ta chu hriat thiam har sa ka ti apom thiam har sa ka ti khop mai kanu thingtlang lama vui ani ka pa ro chu ai zo lama vui ani ta ti chon kai po in kana chu kan join kan thok chho ve ta anuam te po ka ti via wa ma se chu ti rolin lung han len veng chang te khwar vong chang te tam du khop maya kanu le ka pa te kha ka en kol phak thleng hian handam chho se ti te hi engma chang chuan ka ngai tu fo thin tiang chuan in ngai tu lung leng le na te boi mop in tiang chuan hring nun ka mang chho ve mop kara ni khat chu bike accident an tia emergency in mi pakhat kan dam do ina chuan ron hroya casualty ka lo duty lai takani chu mi hring bike accident tia kan dam do ina ron hroi chu tu dang manelawin Antonia lo ni luau mai agal ru asop veka zai ngal nge yangai don hi doctor tin an tia Antonia chu dam do ina keinar sa ka lo thok min han mu chu mak ati in ka surprise fiawani mel te chuan zai turin Antonia chon boss sai ngal ruma te chuan angal su an han zai sakta te chuan tluang taka zai zawin ut lama da ani chulai hmuna nurse te ka lo tho ve wang chuan han kan zo te han vil chang te ka nei lo thelo chuan Antonia po chuan ama ang tho khan min be sei chho ve le tange ma se riruna takle hreom taka engani ama in min siam anga siam ve kher kha chu ka du lawa thate te chuan ke po chuan ka be chho ve ta zela ma se ngai zon le ti lampang ero chu engti kong ma in ka ngai to lo shim ti chuan hun te lo her liam zela chulai kan dam do ina doctor thok pakhat chuan anu dewa chuan min ngai zong ve ta thlat mai Antonia ti elnan po chuan a thadon tia ka hriata wang chuan ke po chuan min ngai zona chu ka chang le ve ta ti chuan ni khat chu doctor ne chuan Antonia chu kan han check up kan han endun vela doctor chuan Antonia mulai ngai mai chuan min fiam vela ka par moite nangi om hi chuan na han tho te po hi heti ang kan duty le thil han ti vel te po hi nuam thin ol sam big thin mi hi support thiam thei box si tin Antonia mulai nge yamin han fiam vel su lelama chuan ka za thorolin nuam ka van ti tak em tatang chuan Antonia chuan min ring hlela ti chuan Antonia bula chuan engkim ke po chuan tlang takin ka shil ve ta Antonia chuan ngai dam min dila an chuadon a phe chuan khongai takin min ngai dam ro khongai takin khati ang khan ri runai ka siam to lawang che he doctor ai hi chuan ka mai ma sa dei jok che lo ma na ni kha ke chuan ka mai to che ani hi chuan heti anga izira te lo puitlin to hnuwa heti ang vel hnuwa hian ti hian angai zong mai che nei hi ke chuan engma ilazir chu ma khan mi inai omlai khan ka lo mai to che ni ti kual vel chia ma Anthony mina komlai khan min mangaya ma se mina komlai tho khan min mangai lo le si kha chuan
rin hlui kha boipui ro rin hlui kha ngai sakro ifa te po ngai sakro keima chun be se na engma nei to su nang nei kalin ka hi chu top to ma se nang ma anga riruna ta ka siam ve che kha chu ka du kher lo ma se tu na chuan engkim I hmu ni shevek to a itan be se om ka ni to lo hi ke po chun ka ti ve ta ma ka an chu don tak taka phe chun an thoni chu ka ngai nam na dilin amit tuite chu atla vela titla tak tak nge titla der nge po ka shelo ma se ke ro chun eng ti kong ma in ngai dam ka tum lo thung te chuan Anthony te chu nuwa chuan ka pi le ka pu te po chu chulai kan dam do ina chuan an ron kal vele ta a an ni ro chuan chung ka dam lo kan tu ron kal an ni a chulai a nar sin ka lo thok ti min ron mu hlau mai chu mak an ti khop mai an ni po ma se chu mi ni ve thung chuan ka pi le ka pu te chu ni e tun ma ka din hun ang kha ka lo ni to lo boka min be tha khop mai Anthony le rin lui chung changa po keima chu engma thiam lo na ka nei lo sia te la rin lui lo ler sual ko lutuk wanga ni ti inan fanu te po chu ka bula chuan an dem thu te pon sei ve ta hiala khatiang din huna khan lo da la ding lo ta ila za lo tak ti mai la engma na mu mal po nei lo la om ta ila ka pi le ka pu te chuan za pa lo takin to tianga rin lui son pai afa pai chung changa te po chuan keima chu tang ko in min la pu tlat du mai angem ti te po chu ka ngai tu azui ta zela mishing hi kan din hun awang hian mi te hian min za lo thin ti hi achiang khop mai ti chun nu dewa phei chuan an fa pa dam lo kan dam do ina chun ron om ve le ta nge a chuero chu ka thei angin ka lo ngai saka chang chun ngai sak me lo boi pui du me lo de ka chak ve thina ma se kanu le ka paten pathian thu kan no pan la ya vong reng tura minti sualin thungrul su la hauna in thungrul heksu ti min volunteer tlat kha ka ngai to na ron thar le thina chowang chun ka thei anga tha in an fa paron dam lo an ron ompui po chu ka lo boi puya ka pi na ron ompui thina ka pi po ka chunga chun lom khop mai an chua do na phei chuan ril ruat pui I chunga ril rut thalo tak mai kan pu a kan chung ko kha kan fel lo em a chia lo ong mai khan kan tri thin che a ma se nang ro chuan khatiang kan ril ru chiang kha kan chunga ipumia lo mai hi ifak om ka ti a pathian nei tu dik tak ini a tiang khan re thei takin ni e kan hena lekha I ron zira hlawhtlin tlak poi lo ni e pathian in mala som chen hi pathian he chuna phuten hena hen mala lo som thina ni kani song kan phu lo ni ange kan lalrin hluila ti hian sona paya tikhan fa boi puin ti hian zirna po chun zom thei to lawa ti hian naw te pahnila rui hlola man kal chowa ani nat choka ti vel mai hi kan nia kan pher dar zo kan chung kwa zong boi tha khop mai rem chang eng tikamo alen te poi ron lenga tlo te po mi ron tlo vele don ne ka pi chuna ti eni e karon tlo vele don chen nia hun rem chang kan ei vele kan ti moi khai ve ma se tlo ero chu ka tum chuang lo ti chon chulai private hospital a chon thok chho zelin kan leiba te kan zirtir tu no paisa ka batte po pathian zara ka rul zo vele theita ti chuan rem chang thazo ka ti don nge sarkara lu theina aron her chuaka ma se kan kholuya thingtlang omangaya PHC adam do in pangai po ni lawa kanaw ne chun kan han ngai to do na ma se to tianga private thoi chun ngeta sarkara lu thei chu athazok ti chu kan pania thutlu na ni ta ka wangin ke po chu sarkara lu tur chuan ro man na ka siam ta ti chuan kan khuwa thingtlanga chuan narsin ka om zuita kanaw ro chu kan in lu lama chun om zui zela ti chuan kan kholui lama chuan ke po kanu kapute belin mania in lo tur kanai ma chu kan lo om ri mai anga ti in kapute ka belama se nu dewa quarter ro kan om lawa chon quarter te kan oma kaima ni khuang ngai Hmuhsit ka lo ton thin to na le ka pa te po ifanu hi ifa te le kha zir tir to su na tho tiro in pui tiro hetiang ngot mai chona boi tla kan zir suak tak tak chuang lawang thiam thei tak pon ni chuang si lo ti vel tu te ho en kultura kan khua narsa kan thokle thei chu lelama chuan anuam te po ka ti zo khop mai le keima mai chana nge po ipa na tho puiro lekha zir ba ka me che pe chu pasal nei turin ni omji om tak tak don chuang lo min ti tu kan then rual tha te kan chung khat lai na ho te kha tuna chuan khatiang min za pa lo tak taka an tong kam kha hriat tur pakhat ma om to lova an tong to don bok hek lo an hmui chu ka hlawhtlin na chuan a zip chiang khop mai
tuna chuan an zawai mai chuan kan chung te ho chuan min tlon rona adik tak chuan quarter kan nei nuwa po an nen am turin kan nen lama kan bul lama lo om ve to ro elama kan thola lom te in lama om turin min som deuh liai hlom to zoka ma khop mai thisen zom pui ule nau chung kwa nge te po hi ni e mangai taka du sak taka in trong khum ang ngai thron tha in pe ang taka lang si ma se chungril atang ro chon khak na zungzam tel chunga in trong khum ti deuh fak ang chi mai nei deuh hlek te po hi lo om thin khang zong kha ni e ka hrethiam veka ma se ka hlawhtlin na ni alo her chu me chuan khang ho te ka chu ka ma tu na chun kim ki to a quarter kom nu apo chome min pek rona ka e sen lo ka siam sen lo chome thingtlang lam lo thlai vel te po min ron pe na sa hlom thin khop mai chang he chon hring nun hi hlim om thina chang he chon nui za thlak thin boka lungai na te mang an na te tuna chon kumte lo puitlingin kumte lo tam chawin hring nun kan lo pal na sa ve to boka experience po lo tam to a nui za thlak tak te lungai thlak te po ti sang lo pal na sa ve to khop mai te chuan doctor pa ne ro chuan kanin be chho zela kanau bula po kanau nen po engkim kain mel hria tir ve vek to kanau po in a fel hi pasala nei tla kan yang rilro that mel e mai kanau po in min ti puya ka chung te dang ro chu tu ma ka hril boi pe lo ni khat chu kan pute kan ti mai thina ka pa te unau zinga no pang ber dot tu ni putar ti the chu ni kumsom ruk te chu ni ve to masela thalai angreng ala walai angrenga ani hi chiang taka lalruat pui lekha zir to su ipa na tho puiro zir suak tak don chuang lo thinga tlang tangin har sa tak chungin ti hian in ti an boi puya ti hian aizola mi ina ka ome te ti yom na te an fa te son te khairon pai ho mai mayanga emo tu mo te khai zungai zong kwalvel pher darvel mai mayanga in zir suak tak chuang lawang izir na ti tobla ipa na tho puiro a ho lutuk min ti hrep tu kan putea tun nu thleng po kai point thinlung taka kangai na thlei thei to lo chu rulina chuka kan dam do ina chuan ron kala to te kan dam do ina nurse kaloni to box si ni e an theve vek to boka keima ngei main kan lo boi pui chu ka putea chuan boi khatiang te khan kan lo tong khum tak che tero I pute hian engma ka lo hreder si lo I tum ru le I bei fat ziate hlawhtlin na kong tinga niang hlawhtlin na tlang lon chu I lo tum zia te kha hrephak lek lo khan khatiang khan ka lo tong khum tong ka lo thla mai ai la ka khan ka in chhir tak zatani ti hian tuna chuan kan ta na khotlang ta na chung ko mai ne lovin khotlang ta na mi changkai I lo ni ta reng mai si elaya kan khotwal kan khomi ngai kan nau ngai mai kan khodam do ina nar sei ron om hi chu kan khuwa po hian loma mi zong hian fak che choi moi khom mai che ma se khang hun lai khan ke ni ai thi sen zom pui ke I pute ngai po nangma fuya thei to choro boi ma mi tang fan ro zir tang ro ti tu tur zo khan khatiang khan kan tong khum shrep mai che kha chu rulang hian min chuk lok te po hi ichak zok hian lo mo ka pute chuan ti chak lo ve ni nangma lo po khatiang min tong khum tu te chu ka tong thewalo ma se ka tum nge ro saru mi tong khum na khalo ngai poi mo ila min tong khum le an thu soi zong te khalo ngai thlak sakin lo ngai poi mo ila lo zir na khalo top ta ila tu ni ka thleng don lo ti kha ka shereng alo kanu le ka pa te kha lekha zira puitling tur kha na bek takin ka pa khan ni min du ma ka pa min du na khati puitlin he kai chuan ka tum be le ka chak berania ka pute chuan khai ilo puitling kan rin phak ba kin kan tunu hi ilo puitling inaw po the top choin u en ton tlak ni boka ron zir chawanga naw phei chu officer lian takalal tak ni thei torin be seyang ka pute chuan atita hial mai Mizo society he chuan indu sakna ka ni om tak ma se in khaifek na ri hi atam ema tin chuti rualin mi thu soi kan ngai poi mo lu tuk thin na wang te hian kan thlen tur ang te kan thlen thelo pha thina achang chun mi thu soi na zong hi chungai thlak sak lo beng khon mi alo te po hi hlawhtlin tum tak tan chuan apoi mo in alo tul thin khop mai tin then khat kan hlawhtlin na min lom pui ang takalang ma se thik naril ru khak na
an ko chunga zam rui chunga an hui mor chaw mi lom pui mi thingru em mi elru em ang chi te po hi an om no ka tiang te po hi tun nu he tiang hlawhtlin na kan chan tang nu te po hian he tiang thleng po hian ma chon tur te ton tur te hi an la om ve zel bok thingnu na hi chuan engkim mai hi anuam a hre om a hlim om natna lungai na engkim mai hi tong tura in buat sei hi a fan poimo tak em ma se ti rolin chung zong tonga tona tuar tur hi chuan chaktok ni te po hi alo har em mai boka engpon ni se pathian arin na nga thlata pathian na len duna pathian na in pol dun reng mai hi thingnu na hi chun lo poimo ber ani ole khati zong kha kan story ngai thlak thei chu lo ni vele ta in zawai in hun man nuam vek ole zawai chunga kalome